Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Vawiin hi February ni 13 kum 2026 zirtawp ni a ni a. Mizo Youtuber Association chuan picnic pa intuai tharna hun an hmang dawn a, CRK Picnic Spot reh kawng lai tlawng chhak lawk khu a ni a, chulaiah chuan kan kal dawn a ni a, hei video theih ang ang cover kan tum a ni, hei ka motor dahna hi a hlang reng a, Zembawk ah ka va dah daih mai a, bawngkawn atangin hei ka pan phei a, two wheeler taxi ka hmang phei a ni, tichuan motor ka va lang a, atang chuan a hranin ka pan dawn tih kha a ni a, hei chhim lam pan turin hmar lamah ka la tlan phei mek a nih hi. Hei hmun kan han thleng thla a vawiina kan picnic na tur a picnic mai bakah intuai tharna hun kan rawn hmang dawn a ni a intuai tharna hi eng lampang hawi zawng nge ni tih keipawn ka la man chiah lo a hei an picnic na hmun tur kan rawn thleng a helaiah hian waiting shed thutna dawhkan kil tur remchang tak mai a lo hung. tel bawk a chuan thleng hmasa pawl kan nia keini kan hmaah hian pali nga an lo thleng tawh a an lo thleng hman a chuan keini kan han fin a kan hotute thenkhat an thleng tawh mahse a tam zawk hi an lo la thleng lo a ni dar 12 a tan tur tih kha a nia amaherawhchu inngahkhawm chhung leh eng emaw vel a khawpui chhung traffic zam vel avang ten ahh kan rawn thleng lawk theih loh a kan inhmukhawm hlei a thei lawk lo va chuvang chuan ania thenkhat hi an la rawn hnu fual deuh a ni tih kha hei kan tlai chhan a huna kan tan theih loh chhan a rawn sawi ni ta se hetah hian aw an thianpa Maenga Pachuau a ni enge tunlai a i thlenna rei tawh em? Aaa rei lutuk lo e a thleng hmasa pawl chu kan nia. Aw. E nih chu mawle tunlai channel lam te eng nge i run tha em? Aw a theih ang ang chu kan run ve a mahse content tur hi pangngai tak hi ka awm lo a a rem rem kan ti tawp mai a content tur hi vang duh ang reng khawp mai. Pawh ni se hei ani hi musician a nia zaithiam a ni tel bawk a hla phuah thiam a ni tel leh bawk a chung pathum chu amah hian ih Nihna pathum, lan dan pathum nei maw? Ze thum nei an tih ang chi kha a ni. Trinity a nih mah tawp hi aw ti zawng chuan sawi ta ila tha a ni. Helai helai hi a tui chenna swimming pool sap ho in an lo tih thin ang kha a ni a, ah keini chuan tui chenna ah an rawn ti mai a umm tiang hianin thenkhat chu tui an lo cheng tan a hei a puma eng a ahh i fate tiraw hei hi an pahnih a fate pahnih an ni a saw lai sawn a upa a upa ber tiraw hawi lo hawi lawk teh. Aw ah kum 17 tawh eng vel chu ni tawh a ni kum tling tep tawh a ni hei Priscilla i a ni a saw lai mai saw chuan hei saw lai sawn kan thiante saw umm. An lo vlog leh mek a eng nge an lo sawi dawn tih te pawh kha kan la hre pha chiah lo va helai hmun vel te eng eng nge tunah hian a hmun hi ka rawn sawi lawk ang a hei an siamna hi la rei lo hle niin a lang a ruahmanna hei a changtlung zawk a a ruah a siam turin ruahmanna ah an han nei chho mek ni te pawh khan a hriat a heng te pawh hi nakinah chuan hmun nuam tak a la ni dawn a ni a hmun vel a hmun hma vel hi remchang ang reng a ah picnic spot an siam nan chuan hei vang chuan hei nakinah chuan ihh hmun nuam tak picnic nana ah spot nuam tak a la ni dawn tih hi chiang reng mai a ni chuan. Helai hi function kan neihna tur hall kha a ni a umm tah hian vawiinah ehh revenue minister Pu Lalchhanzovan a rawn hmanpui dawn a ni chief guest a ni dawn a tichuan vawiin chu ni hnen atangin thusawi te kan ngaithla dawn a ni tichuan kan hruaitute hi tunah hian rawn thleng tep tih te thu kan han hriat danin chung te chu a ni a hei kan thiante aw hei. Mami leh a nutei an ni a ni hi Dingdi collection neitu kha a ni a Melody Zothansangi a hming pum a ni e a ni lo eng nge kha Melody maw aw aw Melody Lalsiamthari a ni. Chhe lo khawp mai a khawmaw a hmel kha chiang takin aw aw ti hian ti vel hi ni dingdi collection lo ngaihthlak fo kha a ni a nge tunlai channel lam te i kal tluang em? Kal tluang khawp mai ka lawm tawp min lo view tu te. Va tawi ve te rawh ngaw rawh i channel i content eng lampang nge i kalpui deuh tih te kha mipui te pawh han hrilh hriat ta ila. News hi ni deuh tlangpui a maw news te chuanin charity lam te kan kal deuh tlangpui bawk charity kan kal nasa tunlai hnai phei chu chuan a bak chu news a ni mai. A channel ah khan lut chhin a ani chin ah pawh viewer an nghah thei khawp mai a a thenkhat tan rilru sual pu tan chuan thik tham a ni a chutiang vel chu a ni a ka thik riau a ni kei pawh hian chutiang vel rilru sual chu ka pu in ka hria hei pawh ni se a nia vawiin chu vawiin chu hun nuam tak kan hmang ho ang chu tiraw awle a nutei hi a rawn ti leh lawk ang e ti hian aw ka rawn ti lang leh lawk ang e a nutei hi khawngaih in hming a sawi se a hming pawh hi ka la hre lo va tlangi maw maw sangi aw tlangi ni lo sangi ka hearing hi tha vak lo va nia aw tichuan he lamah hian in kal phei ang kan hotute a rawn thleng ve leh chuan president zi pawh a rawn thleng e president zi hengah hian president sap leh vice president ah an lo thleng a borelo borelo in a rawn thleng bolero in tak tak a lam sual lui deuh a nih kha hei pu hari khiangte lps close up nei tupa kha a nia a channel chu hari khiangte close up tih khan a awm a chu chu. Ahh content a rawn nei ati hian hetiang lampang chu eng eng emawni video a rawn siam phei viewer hi a ngah thei em em mai a an president ber a ni a tunah hian a rawn thleng teuh rih eng nge i rawn thlen tlai deuh chhan kha kam hnih khat vel a sawi sak ta che. Ahh kan assistant secretary Hrena Kan rawn lam thla a, thu chu ni deuh mai. Umm e chuvang ni maw, hei an nu hmel tha lutuk mai hei, an nu hi inlar tam lo khawp a marawh chu ti hian an in hmangaih em em a ni a khan in hmangaih vang a innei a ni tih kha nia mipui hriatah khan puang ang e chuan an nu hming hi ka la hre lo a nia Mawitei Mawitei a ni a tichuan vice president sap. A nih ni chin khan rawn thleng a keini an hma hret in an thleng kan inthlen khalh a ni tichuan Pu Dinpuia kan vice president a ni a Mizoram Journal channel nei tupa kha a ni bawk a ni ih enge vawiin chu i hman teh mial i hman lo mai ang a ka tia kohhran thil rawngbawlna lamah te khawtlang lamah te an buai thei sia. Nia hei vawiin chu minister Pu Chhanzoa'n min ho dawn bawk a. A phurawm viau mai a INPR Minister a ni a, ani hi tuna kan sorkar zpm sorkar ah hi chuan kan Minister te zingah pawh a chhuanawm hlein ka hria an in vawiina youtuber te retreat hetianga an uap thei tur hi phur pawh phur awmin ka hria tel ve ngei kha ka tum a chuvang chuan vawiin hian hun kan insiam ve a ni. A va tha em. A nih leh zawhna pakhat lek han ti ta ila hei program kan han en a ih picnic kam retreat tih kha a ni a intuai tharna ti mai maw retreat kha intuai tharna a ni mai intuai tharna tih khan eng ang hawi zawng intuai thar nge niang tih kha khalai vel kha ni a e e e chulai chu ni e president ber kha hian an chhang sela nia intuai tharna khan an tia thlarau lamah kan lo chau tawh lutuk a intuai intuai thar tur nge kan nih thlarau lamah tih lam bang te pawh a ngaihdan awm ve thei tak a ni a nia chhanna famkim zawk kan president hnen atangin i lo ngaithla ang u. Nia, youtuber te hi hei member kan han awm diah diah association ah hian mahse ral khat atanga inhmelhriat whatsapp leh group vela han inhmelhriat a han in ah fiam nawk nawk hi kan ni hlawm thin a a tuate mah hi hmel tak inhmu leh khatiang kha ah khat em em mai a heti laia tlema hruaitu deuh te hi chu kan inhria ni mai a. Chuvang chuan hetiang anga retreat han tih hian hmun hrang hrang a mite member thar hi kan awm ve reng bawk a chung chung te chu inhmelhriat hi ngai deuh reng a chu chu hetianga retreat kan han tihna chhan deuh hi chu. a ni pakhat a ni. Keimahni a kha member inhre sa vek hi kan ni lem lo a. Channel hming te kan inhria a, member nih te an dil a, khatiang khanin kan inla lut ve mawlh mawlh a. Chuvang chuanin hmel han inhriat tawn te, han inkawm ngei te hi a ngai thin a. Hetiang hi theih phei chuan kum khatah vawi hnih, vawi thum te hi a neih hi tul em em zawk a kan thei lo thin a. Vawinia remchang kan han nei thei hlauh a ni hei. Kan lawm khawp mai. A va tha em nia, vawiina kan thil tih chhan teh tikhan chiang takin kan han hre thei a. Hei a dawtah kan kal leh ang hei a kan hruaitute bikin OB te tunah hian hmel an lang tan a Pu Mania Ramni Engmawia Chhangte a ni a Mizo official channel lam atang an ni a ni hi kan hruaitu zingah chuan secretary ni lai a ni. MYA din a nih tan tir atang khanin secretary hna la thawk char char a ni a ni zarah hian youtuber te pawh a hmasawnna tam tak kan nei a ni tih kha thu hma kan nei hmasa ni se awle Pu Mani chibai le hei picnic kam retreat tih kha a ni a intuai tharna lampang kaihhnawih kha an ni a engpawh ni se eng nge ni vawiina kan thil tih chhanah hian han sawi belh duh lawk a awm em. A lawm ka ti khawp mai nge youtuber association kan din tirh lampang khan min nuih zat tu kha tam tak an awm tih kan hria chutih rual chuan kan sawi Duh chu a pawimawh zel ang chho telh telhin ka hria a. Mizoram mipuite bakah khawvelin print media a hnual suat tan deuhin a lang a. Digital media kan han kai chho a, YouTube te platform tha tak mai a lo ni a. Mi tam zawkin hnathawh mawlh mawlh pah a ngaihthlak theih te, feh pah a ngaihthlak theih te a lo ni a, mu pah te pawhin hnathawk mah mah pah. Pa chunga an lo ngaihthlak thei nih vang hian youtube platform hi a lian hle mai a tunah pawh Mizoramah te pawh kan hriat ngai loh tual thihna rapthlak tak tak te an thleng chho a kan content awm chin leh mawi kan thliar tham tawk loh avang hian police hei inquiry te pawh a nihna takah chuan kan ti palh fo thin a hemi chungchangah te pawh hian inzirtirna pawimawh tak mai neih tha te pawn kan han hre thin a kan han nei fo tawh a I_N_P_R. Auditorium ah te pawh sensitization for youtubers tih te pawh kan nei tawh a chu mai bakah vawiinah hian he retreat kan neih naah hian engineer hriat a chhang te advocate tin eh resource person ah sawmin youtuber te dan mit atanga hriat tur pawimawh ang chi te pawh min rawn hrilh hre dawn a ni a kan lawm khawp mai a an chungah lawmthu kan sawi a. Tin, vawiinah hian kan khuallian INPR Minister min rawn hmanpui thei dawn a, ani pawh YouTuber te min ngaihlutu tak niin kan hria a, chungah lawmthu kan sawi a. Tin, ka sawi duh leh pakhata chu YouTuber Association hi kan pung zel a hei, tunah hian member pawh za chuang lai kan ni tawh a, tin kan dinhmun a ni tawh avangin A pawngpuia a tel tum na zawnga hi a nih ngawt thei lo a, dan leh tum mumal tak kan nei tih te pawh kan han hre duh a, nghet takin kan ding a, kan inkawm ngaih tlang em em a, sawi khan party hrang hrang awm khawm te pawh kan ni ve ang a thenah chuan amaherawh chu party hi chuti vakin kan sawi ngai lo a, kan inthian thatna lai hi hlu lai ber kan tih chu a ni tih te pawh kan sawi tel hram duh a. A va pawimawh em khalai kha ni e. Kan inkawm ngaihna i dal hauh lo a ni. Party nihna lo nei te pawh an awm niin kan hria a thenah chuan amaherawh chu Mizo YouTuber Association chhungah hi chuan party inhnialna ang chi te kan nei lem lo a ni. A fiamthu kan infiam bawrh bawrh bak hi chu hetiangah hian kan rilru a zau tlang a, harsat manganna kan inpui tawn thin a. Tin ka sawi duh leh pakhat tawp nan kan ti anga kan pawl hi ding mai mai ngawt bik lo a, kum tin charity kan nei thin a. Mi harsa leh mang ang an awmin eh kan member te bikah pawh kan pui thin a chu bakah Zoram chhungah harsatna tawk mang ang te eh Christmas dawnah te kan han pui thin a amah chu kuminah hi chuan executive committee in an rel ang a ko kan thlak deuh tan dawn te pawh niin kan hria Christmas dawn kher loah pawh hian charity neih tha tih te pawh rawtna a rawn lut chho tawh a. Engpawh ni sela Pathianin min hruai zel a, min nuihsat min nuihzat tute tana awhawm khawpa youtuber hi intel reng zel kan tum a, a tha zawnga media hmanga Mizoram hi hi eng emaw talah tangkai theihna kan neih beiseiin he pawl hi din a ni tih lai kha kan sawi tel duh a, vawiinah hun duam tak kan hmang thei tur pawh hi kan lawm tak zet zet a ni. Awle. Puma ni hun tha tak min han pe a ka lawm lutuk e aw. Awle hetah hian meizial lo tan lak loh a assistant secretary Pu Sena real life Mizoram nei tupa kha a ni a khawngaihin helai hian lo kal hnai deuh se thawm dang kha hriat vak loin eng emaw zawhna pakhat vel te min chhan sak se khan an ti a aw hei ahh Mizo youtuber association din chhan zingah hian harsat na tawk eng emaw youtube lamah te pawh inpui tawn tih te pawh kha danah khan a awmin ka hria a. Chulai vel chu eng ang sawng harsatna tawk te nge kan inpui tawnna tur tih lai tak kha eng nge ni fiah fel fai zawk a min an sawi sak kha a va tha em? Nia hei youtuber association member te ah hianin youtube kan upload na kawngah hianin harsatna tam tak hi a awm a ah inhrilh hriat a then te chu reuse tih te a awm a tin. Ih video lo in lak sak tih te lo in ruk sak tih ang chi te pawh hi a awm a tin ih ah lo hack tih ang chi te pawh hi a awm ta hetiang ah te pawh hianin chanchin kan inhrilh ta vat zel a tichuanin ah a thiam ten kan han inpui diam diam thin a tichuanin channel te pawh ah kan lak leh sak leh thin a ni keimahni youtuber bik ah hian tin ah kan member ni kher lo te pawh hi ih harsatna neih chuanin kan pui thin bawk a ni tiang chuan a tawi zawngin han sawi mai ila thang e. Awle a lawmawm e ah tlangval sen a he vawiin chu nia hun nuam tak kan hmang ho ang chu tiraw ni e ni e. Awle hei kan han thu khawm a a then an nupui fanau ten an hruai ni te pawn a lang a. Tiang vel chu an ni a ni. Helai tunah chuan han fan kual tur vak a awm rih lo va hei pangpar ten an khawi tan a heng lai te an ti lang zuai zuai ila heng thutna sirah hian an in hung bawk a hei saron par kha ni em hei hi. Helai pawh hian lo awm leh a ah chuan a mawi dawn khawp a ni a la rei lo lu lai em mai a chuvang chuan ahh pangpar te pawh in la thang lian hman lutuk lem lo a ni kinah chuan ih hmun nuam tak a la ni dawn tih kha a hre ta ila tha awm a hei mami te tang khawp mai vawiinah hian kan zingah hian tang deuh pakhat a awm a chu chu mami a ni aw tikhan ni ta se helaiah hian nia vawiinah hian eng channel te nge kan nih hlawm tih te pawh hi kan la inhre vek seng lo a hei an nu a ni a thianpa eng channel nge kha RTC collection RTC collection kha a nih chu mawle vawiinah hian eng Eng anga chet nge i tum deuh hunah hian? Ka in chet vak a ina pawm lo hei ente kan chet dawn a ni. Eng nge ni ni leh tuna inhmuhkhawm kan tih picnic kam retreat kan tih hetiang chi hi neih fo chi niin i hria em? A tha ka ti a chhan chu maw hei in hre ngai lo tak tak hi kan tam a ni kan lo awm ve a nih chu member ah pawh association ah pawh tuna helai kal chin ah pawh hei kan inhre lo chu kan awm chu ni mai ta. Chutah chuanin hemi hi nei kan nei nei ziah thei la kan tihna chhan a chu in hmelhriat lo ka in hmelhriatna te leh hei leh kan hma lam hun kan hun kal zel tur a nih chu maw enge eng ka ti ang kan intuai thar theihna te leh keimahni ka enjoyment na te pawh a ni zel ang a maw kan hma lam hunah enge chumi ka mi tihhruaitu tena an sawi englo vel hi a tha ka tih tiang hi. Umm sawi tha hle mai tawngkam pawh nia zir nasa a ni ang a thiam hle mai tawi fel takin tikhan duh khan kha sawi fiah thlap mai hei vlog na hmanrua te nen hei vlog nasa tawh em helam hian ka kal a nuam khawp mai va kal ve rawh chuti lo a hnuai lei hnah thel hlir a awm a chawlhbuk a awm a pipu a awm bawk a thutha chawlhna a awm bawk a ni chu saw lampang saw a kawhna kha a ni a helaiah hian he aw a nih chu mami hi nuam a ti khawp mai nge a mun vel hi nuam i ti em ka rawn phei ve ang maw i phal maw. In zinga tel tlak ah mi ngai em? Ni lo chuan kawng thlang lamah khan tiraw. A kawng kal a catwalk vel te pawh hi an en ta ila ti hian ang ve riau a nia nu nui rual hleng second a nih hi umm. CRK picnic spot a nia vawiina kan hun hmanna tur hi an sawi tawh ang khan heng lai saw lai zawng zawng te saw a hmun hma a ni a nia tuna kan awmna hi a sir lampang deuh a ni a helai ih tunah hian ka lo hmu miah lo a ni chin khan hei min kawh pawh kan va phei chin a lo mawi ang reng a helai tuna nakin zelah phei chuan helai vel rawn buk that dawn a ni hun nuam tak a la ni dawn kan tih kha maw chuvangin hei pangpar te eng eng nge nia hming pawh hi ka hre lem lo va foreign atang an lak luh nge ah Cambodia atang an lak luh nge nge ni Cameroon atang an lak luh zawk tih te pawh kha kan la sawi thei mai lo a ni chutiang chu ni hei mawi khawp mai a helai vawiinah chuan hun nuam tak kan hmang thei turah tan an ngai a ih vawiinah hian Minister of State Pu Chanzoa. A rawn kal dawn a tunah la lo la thleng lo deuh hlek a kawng laka a rawn thang mek niin kan hria a ani ho in helai hian program khan an hmang dawn a nia a hnen atangin thusawi ngaihnawm tak te pawh ngaithla thei tur a inngai ila hei youtube channel kan rawn dang a hello view tu te zawng zawng comment duhawm tak tak te an lo pek sak turin kan han ngenin kan han sawm cheu a ni e. Lai aw sawlai picnic spot kan ti tui chenna swimming pool awmna bawr vel chauh kha maw kan ti a amaherawhchu chu mi an kawh hmuh a he lampang hi ah hmun a nuam khawp mai an ti a chuan kan va kal a helai hi christmas leh kum thar vuak vet ah kha chuan lo chei a zan chuan a eng ut dawn a nuam dawn viau in a lang a ni helai umm pipu uaina aw. An lo awm a tah hian kan nakinah an chuang thin ang kan inthen thin ang umm thla lo la heng kan thian te an ni a. A nuam khawp mai a hmun vel a dai nuam nipuiah pawh ai kalna chi tak niin a lang a ni. Chhukna aw lai te pawh hi helaiah hian aw thutna an lo dawh a pathum helaiah hian chuan ar rawhna emaw ar hem hminna sa hem hminna ar sa kher lo pawh. Remchang em em a ni helai han thut khawmuan nan leh han titi vel nan tha dawn riau a ni he sawi tawn khan helai hi thanglai a ni a he picnic spot hi lan la zauh zel a he lampang te pawhin a kinah chuan inzawm zetin helai te pawhin lei te a ke a kal tlang theihna kha maw lai ruamah khuan. An dawh dawn ni ten an sawi a tun atang kum tun atang kum chanve hnuah phei chuan lai hi a nuam viau tawh turah khan an ngai a ni. Mizo official channel a ni a helai kan awmna hi a nuam tih tu nge lo kawh hmuh ka ve kan hre lo a chuan tisa thil an be thel dawn nge ni tisa thil takin an rawn be thel dawn ni awmin an sawi a. Hei an pa lo lai khan thut pui a aw an pa a phone a phone a pa rawn ah kal duh lawk si lo a hei nia kha kha ngai hei pawh hi an pa engtik lai pawh a tawiawm thin a ni a ah nu fel tak mai a ni tichuan nia an. An pasal te awm loh hi chuanin nula an ni mai a eh ka tih zawk a chu maw zawhna pakhat chiah kan zawh thei chu heti em em a i chhiat lohna thuruk hi nia Zoram mipui te hriat atan emaw sawi sak ta che nia nia ninawm i tih chhan te pawh khan sawi la ka hre lo le. A sawi ngaihna pawh awm lo. E nia sawi ngaihna awm ka ring lo reng a ni kha ka duh thusam in i rawn chhang ka lawm lutuk aw. Tan thar ang a ni. Awle kha kha ni e. Hei RC a RC RC official channel nei tu pa kha a ni a kawng an rawn bo tlat mai a hei kawng an rawn bo tlat niin an sawi a ah khawi lamah nge in kal daih a. A kan hotute thiam lo ania kha kha chu maw keini thiam loh pawh a ni lo kan hotute hi e an ni khuah lo em a chuvang chuanin e hei kan tumna hmun kan sawn e te han tihna chang te ka hria se keini ang mi buai tan chuan phone kan en hman reng lo information kha kan hmu tawh lo a ni chuvang chuan Murray ah kan tlan thla khuh em em a chuanin khaw ropui che chhe ang reng bawk che kei phei chu haw kha ka tum tawh a ni in zuk thleng hman em zuk thleng hman a hei dik te a puia aw Saisual sorry Puia hian min lo chhunzawm ta ni hi ka at pui a nih chu ber a ni. A nih chu mawle aw a an thleng a van zia lo em a zia lo rualin a zia lo rualin hei dam takin kan inhmu leh thei a. Hei Puia aw. Kha kha kan rin chhan kha lo dik leh si lo a. Chuvang chuan phur deuh kan kalna zawk tha deuh kha a tha vak lo a kan thlak ta a. Aw chu chu nia WhatsApp ah khan group ah comment pi tila post pin ah khan an rawn dah ta si a kha kha an la sut leh si lo a maw post thar. Mahse a kan hruaitu chu ka dem lem lo kei chuan a keimahni kan kan en kim lo ve Pu Dinpuia a bikin Pu Dinpuia a nih kha aw chuan helpline. Helpline Mizo channel neitu kha a ni a, a Muantea hnem kha aw Muantea nia ti hian chiang fak fak a nen hriat nat lutuk hi kan la ni group ah hian kan pawr em em hlawm thin kha a ni mai a, hei channel lian tak mai kalpui mek a nia thu bengvar thlak tak tak te vawilah hian engtin nge nangmah bikah khan han inruahman dan i nei em han hman dan tur kawngah hian. A han ruahman dan em chu ka nei lo a, a tla chawpin kan che zel a ni mai ang chu. Nia, tlai lamah te chawikhawm te kan han nei dawn a, chungah chuan eng e kan hmeh dawn tih te pawh hi kei phei chuan ka la hre lo em pawh ni se, tunah kalpui i nei em? Nei lem chiah lo. Eng nge lo kal? Scooty in keimah in ka rawn thurual a ni. He a nih chu mahni hian i thurual awl ber. Khawi veng ah nge nuam khai zual ah? Tunah hian ITI veng. Aw. Awle a lawm awm e Muante a. Hei lah hian kan thianpa Sena Ralte real life tih kha a nia reh Sena Taitea tih kha a ni a channel neitupa kha a ni a tin a channel bengvar thlak tak tak te kan lo hmu fo a tunah hian a rawn vlog a rawn vlog thla ve a ni vawiinah hian a zai dawn leh nghal a. A zai huna chibaina tur ka tia pawisa kha ka lo thleng nawi maw sawmnga den den ka lo tia pali in zai dawn sia sawmnga sawmnga in a ti khanin ka cheng sawm ka pe i la lawk duh em a lawm awm e thianpa i rawn thleng tluang a a va lawm awm em a channel hi David Ralte real life kha a ni a. David Taitea. David Taitea. Aw channel pahnih lai neiin ka hria a, a dik em? Umm. Real life kha chu use vangin ka khawih vak lo zawk. Aw David Taitea tih kha a lo en tu ten lo va subscribe teh u. Aw lang a intel tlawm hi tha a. Kohhran upa vlog. Khawpa thil a kal palh ang tih kan hlau avangin in dinhmunah hian Awle thian pamani a bei uluk khawp mai kohhran upa vlog niin a tia turu khawp mai a ka lo ei nasa a lei a tawt tlat mai cheng ve dawn ang nge tikhan duh tawk mai dawn nge a ni a ngam tawk maw e ropui ve reh hrim hrim e tiraw. Tui chu fim tha hle mai a rinaiin a hmun vel hi eng nge ngaihdan le ah chuan a nuam dawn tiraw umm. Kan thiante thleng thar helai hian awm leh kan hmel thar khan an hmu leh a pa enga pa enga zawk nge ni channel hming kha pa enga kha a ni a chuanin nia hming hi kan la inhre vek seng lo a tikhanin min an sawi aw e khutah khan tiraw e ngaw rawh RC vala val PC lala PC lala a ni a aw khulai ramthar futsal ground ah khan kan inhmu e aw ale chuanin hei a dawtah kan kal anga nia youtuber lo aw vawiinah hian hei chutia chuan tawiawmtu supporter vawiinah hian hmel. Duhawm tak tak te kan han hmu bawk a kan lawm hle a ni hetah hian K C a ah ni K C video production neitu kha a ni a a channel hun rei tak chhung kha a buai deuh hlek a mar tunah chuan a tha a an rawn chho leh a subscriber ngah tak mai a ni a hei engtik hunah engtik lai khan nge lo thlen ang. Kan hmaah khan in tlan maw ka ti a a nih dawn chu thilai elo thil eina velah khan ding tawh e a nih chu ah a lawm awm e ka ni hmu thei a chuan melody g fan ai a ni a a ni hi zai thiam ni bawk tin film lamah pawh Sul hnu dawm tak nei a ni a, vawiinah hian min an uap thei dawn a, zai dawn bawk niin kan hria a, awle ah miss hei thil vawiinah hian i zai dawn tih ka hria zai tur kha pali in nia ka ti a, ka zahnih nawt kha sawmnga sawmnga in ka thleng darh a maw tlinah hian ka thleng nawi a, sawmnga sawm sawmnga theuh a chi mai cheu kha ka duh si a, chutiang vel chuan ka lo inbuatsaih a ni, nia sawmnga eng nge i lo la lawk duh em. Ngaw rawh i zai hunah ka ti mai mai nih kha zai tak tak hunah aw kha chu ale nia chuanin eng nge ni vawiinah hian nangmah bikah khan i rawn inpuahchah dan te picnic chu nia program kha chu kan hmu a program a telh lo maw program a telh lo thil ah khan nangmah bikah eng nge rawn inpuahchah dan vawiin chutiang chuan chuanin zuk hmang ta ila tha anga han tih vel te kha. Inpuahchah vak ngaihna kan hre lo maw hmun hi kan hre lo bawk sia ka vawikhat kal nan keimah phei chu chuan swimming pool ah chuan ke kan ke hmawr hi chu chiah ve ila kan tia chu chu kan inpuahchah na a ni mai. E e e anih chuan engin nge in lo kal? Scooty in ka rawn kal. Chuan phur i nei em? Aw hei E e kawng in bo zaithiam nen ka rawn kal a ni. E kawng in bo lo maw? Mahnia phone atang kha chuan kan bo a, mahse takah chuan kan bo lo. A nih chu. Mahni kan tih der a, a mang a. I zai dawn si eng zah eng hla nge i sak dawn? Ka hre lo. Sap hla nge vai hla nge Mizo hla? Ka hre lo. Eng hla nge niang aw kei hi chu Hindi hla ka sa tlangpui kha. Zubi zubi leh dawn em? Eh khung lai vela silsuri vela kan vah vaipui kha youtuber tam tak khan ah mal lang vela kha in rawn uanpui viau in ka hria. Mahse tunah chuan mal lang lovin kan tih ve thung a ngaih hmel. Nia hei kan pi hian a hun leh hmun hi hre riau mai a hei hi nia ni mi rilru zau tak mai a nia nia zubi zubi leh dawn em kan han tih ngam na chhan pawh kha a ni e ti hian min lo hriat sak ta se chuan hei zai thiam a ni a zai thiam vawiinah hian zai dawn ta a hla lar deuh hlek kha aw kawngaihin ih ka thiannu. Eh hlai sak dawn le. Eh ka hre lo le ka inpuahchah lo khawp mai a. Aw ania a tla chawp deuh maw sound check kha chu nei nual anga tiraw. Ka phone hi a chhia hetlai ka phone ah hian sound check hi a awm ang lo. Karaoke tawh mai ang chu. Eh a tha em ni se vawiin chu hun hlimawm tak kan hmang ang chu tiraw. Awle khawi vengah nge i awm le. Chhinga vengah. Eh chhinga veng a i awm a hei. Tutlang Leitan veng mawngah awm ta a ni. Engtin nge i rawn inthu rual thei? Ti lai kha thawnthu ngaihnawm tak a ni ka ring. Zing atangin kan program kan nei khut a, Zotlang Primary School ah program kan zuk hmang tawh a, chuan chu chang chuan radio ah kan rawn chho leh a, radio atang kan rawn chhuk thla chiah a nih hi. Zing dar kual leh chuan ve atang kan tlan chhuak kan tlan kual tawh a nih chu. Awle pawh ni se tluang takin rawn thleng a kan inhmu thei a lawmawm lutuk aw hun nuam kan hmang ho ang chu. Kan hun hmanna tur a mi a hemi dan lampang a inkaihhruaina youtube tana him leh him lo tih vel te sawi turin pu Hriata Changte helai hmun a rawn thleng tawh a a ni a helai rawn thleng a kuva leh hmeichhe te an che a tichuan an ti dawn mek a ni tunah hian vawiinah chuan. Thu tha tak tak a hriat atang hian ka rawn ngaithla thei turah ka nin ngai a ni awle an minister kan kual lian tur te pawh an rawn thleng a pu Sanzo te Ni ropui tak a ni. Aw chibai le sir. Youtuber pawimawh rual te nen hun khan hmang dawn nia. Awle a chibai le. Awle hei khual lian te lo thleng tawh bawk a tunah chuan meeting hall lamah hun khan an hmang leh mek a. Youtuber Association President Pu Hari Khiangte in hmel kai hruai a, an inhnehsawh takin tawngkam thiamna hrang hrang a lo hman thin tawh te ang khan hmel kai hruai a ni. Tah hian stage ah elected OB ten an thu a, tin mipui te mipui tih lai youtuber kalkhawm hi kan thahnem riau vawiin hi. Tin Youtuber Association Secretary ni lai mek Pu Manian welcome address khan hmang a. Assistant Secretary tlangval Senan record lo ti mek a, a tul ang ang chhinchhiahin a lo ziak lut zel a ni. Youtuber Association hetiang hun kan an buatsaih tawhah chuan kan la kal tha ber awm mang e. Khuallian leh Guest of Honour hnenah chawimawina thil pek hlan a ni a, chuan thusawi an han chhunzawm a ni. Pu Hriata Chhangte hian youtuber te tana dan zawm ngai leh him leh him lo te thuchah sawiin fuihna thu tha tak tak a hnen atang khan an ngaithla a ni. Pu Mani hian Pu Hriata Chhangte ina paper present a rawn buatsaih chu mipui zingah te hian an sem kual leh mek a nia chhuanawm khawp mai. Minister Pu Chhanzova dingin YouTuber te tana thuchah, fuihna thuchah duhawm tak tak te sawiin mahni kawng zawh tur kan thlan thiam a pawimawh zia te sawiin chu kawng kan zawh mek na chuan tumruhna nen kal a pawimawh zia te an sawi a ni. Hlawkthlak khawp mai. Tihian meeting hall ah hun kan an hmang zo a, pawn lamah te min lo nghak tu helaia a chhunga rawn lut ve lem lo te pawh an awm a, helai hi tui hleuhna tui chenna swimming pool kha a ni e. Chaw kan han ei mek a hei pu Hriata Chhangte pawh eh eh eng nge a sai lai ngam maw sar ngam lutuk maw sar hi vawiin a sawi tha riau mai a youtube channel lamah te a rawn dah dawn a thu kha helaiah hian an kil deuh sup sup mai a ni he lamah pawh hian ni a tiang chuan vawiinah chuan tiang hian hun kan han hmang a a nuam em em mai a ni hei hei pawh ril ṭam tawh riau mai amaherawh chu hei an lo thlir atan te hian video han siam ve reng reng ila kan ti a ah chuan an ti a ni hei phone hman chunga chaw ei kha eng nge a awmzia le. Tih te kan ngaihtuah ta a ni RC official channel a ni a phone an eng nge ni bialnu nge ni rawn be tu hi chutiang lampang chu ni tur a ngai awle a tah hian kan phei zel ang keini pawh hi ril ṭam lo kan ni bik leh leh maw mara chu tlawm ngaih chuan tih lah maw khatiang vel kha a ni umm. Awle. Tian vawiin chu kan hun hman kan khar anga eh kei pawh chaw kan dawh ve tawh ang e aw thirtu zawng zawng te in za vai a min lo thlir sak avangin chungah thinlung takin lawmthu kan sawi e.